Awle vawiini hi March ni sarih 2025 a ni a, tunah hianin ah Saphet kawta Suaime field, field number one ah kan awm mek a ni. Tichuan hei kan hmuh ang hianin tilai hmuna stall hrang hrang an lo pho a, Mizo siam thil hrang hrang kha rawn an ruahman a, eng nge eng nge an zawr ang chi te khatiang chuan kha interview tlem a zawng kan nei dawn a ni. Helam an lo thu a hei Commerce and Industry Department a rawn ti a, eng nge Commerce and Industry Department lampang eng nge hei han sawi fiah lawk? Ahh i maw hetlaia vawiina stall an rawn siam ho hi heng ho hi ih department atanga sponsor a ni ta chu chu hetlai stall vel rawn en a rawn thli thlai turin kan rawn kal thil zuar aw thil zuar ni lo e ni lo e chuan hemi scheme hemi PMFME scheme hi a awm ta hemi food processing ho tan hian maw chu chu ih englo scheme registration te vawiina tih theih dawn ta chutiang tur chuan aw SHG te khan han ti khawm a ni hi. Awle tichuan thlang lamah kan kal leh ang helai hian hei nge hei kan inchhiar lo passion fruit te an ti a hei hi Mizo product a mi Aw ni e. Khawi lam atangin nge rawn kal? Chawngtlai lam atangin. Chawngtlai atangin. Sap thei chi chi te pawh kha ni maw? Aw sap thei tui a a in tawp theih a ruih theih loh. Engzah engzah nge han ti in ti hei tiang hi engzah vel nge an ti? A raw hi chu za ania aw saw saw te saw sawm nga a lian saw za. Hei hi nge? Grape juice. Grape juice. Alcohol te lang ve tho kha ni maw? Aw tlem chu te lang. He lamah hian thlang lamah kan kal leh lawk ang. Helai hian hei lo zuar mawl mawl mai. Lo tul nasa mai. Eng eng nge han zawr ve vawiin ni hian? E ka va hre lo ve hei a nghak tu ten kal bo daih an hlau cheu a. E e e min hlau maw? An hlau. He lamah kan kal leh lawk ang. E khai e lasi a zi lasi tih te hei sting te a ni sting hi chu a pawimawh zia kan hriat tawk a sting hi chu kan sawi thui lo mai ang e khawi tangin nge? Zai ngen veng atang. Chuan item te hi hei hi alu papawr vaipa mix chuanin kan puah te kuhva thlum leh kuhva hring tih vel a ni. E e e awle kan lawm e. Thlang lamah kal leh lawk ang kan kal deuh zung zung ang. Helamah hian e Alex helamah hian a lo zuar a lasi mi hei hi. Rasna. Rasna khawi tangin nge? Darngawn veng. Darngawn veng atangin aw hela gas nen an inchhawp rup tah hian ei leh in refreshment ang kha a tih theih dawn tih an maw khawi veng atangin? Darngawn veng. E e e eng nge vawiin i menu tur te? Sawhchiar, Sanpiau tih vel chau tih vel. E e e awle kan lawm e. Chuan helamah hian hei pickle lampang ni ngei tur a ni helamah hian e hei englo te umm buhban cake. Buhban hei hi tilang lawk teh se hei hi hei buhban cake an tia buhban cake arsa pickle eng zat vel nge arsa pickle hi an tih Za za khawi lam atang nge rawn kal Ruthi self help group hei Ruthi self khawi veng Zai ngen Zai ngen chuan la hei ih nge rasgula te pawh a ni maw Aw keimahni siam chawp e e e awle helamah hianin kan chhuk thla leh lawk ang lo buai e helamah hianin hei helamah hianin zufang e zufang awm tlat Zufang hi khawi lam atangin rawn zawrh le? Khawzawl veng thar. Eh, zufang hi pakhat eng zah nge? Sawmnga hei hi. Chuan hei grape juice ania tawh? Hei sap thei zu. Aw, hei sap thei zu. Vawiin hi hlawk thlak i ti em? Eh, a hlawk thlak khawp mai a nuam. Aw. A zawng chhang thlak. Hei lamah hianin kan ti kan kal leh lawk ang. Hei lamah hian nengmah ni zawrh tho mi? Aw, hei keimah ni zawrh tho. Hei hi enge fruit mixed fruit ami? Lampang ania aw, hei hi thei hai. Thei hai ania maw? Hei hi i fruit salad. Aw fruit salad. Chuan hetah hian sarzu ka awm bawk a. Hei hi malai cake a tui lutuk. A tui dan vel pi pek hian a thil zawrh hi a tui dan vel hi sawi a chak in ka hria a. Han sawi han ani hi i a special a. Lo aw tunah a thil zawrh vel hi advertise lawk teh se. Hei hi malai cake ania maw? Malai cake. Aw. Eh, a tui ang aiin a man pawh tlawm ta nih chu. Aw. Chu zawng chu me. Aw. Hei hei sap thei tui. Aw. Hei hi pawimawh. Aw, a pawimawh. Danglamna. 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 Aw, danglamna ti tawp kha ni. Hemi in chu danglam thin. Aw. Kawtah hei hi in se nuam takin an hmang thei ang. Awle, a tha hle mai. Hetang lamah hian kal leh lawk ang. Tlai chu nei chu an awm lo tlat. Lasi lawng deuh chu ni mai tah hian khawi lam atangin a rawn kal? Vengthar, Khawzawl Vengthar atangin. Engzah nge hei hi? 30. Hei hi? 50. Aw ale. Hetiang vel kha nia Mizo siam thil chi hrang hrang hi awm ve a. Tunah hianin phai lam phai lam product ni lo Mizo kut chhuak ngei tilai hmun an pho chhuah a ni tih hi chapchar kut hi a ti hlu leh zual a ni tih kha kan rawn sawi del duh lutuk a ni. Helamah hian zahnih tih lo intar kulh mai eheu. Blue wine hei hi blue wine a ni engzah nge? Zahnih. Chuan heng hi enge i a danglam ve thei em? Aw danglam ve. Dang chuan hei hi Mizo beer a intia khawi atanga i lak luh nge? Keimahni siam. Khawi lam product nge nangmah khawi veng atang nge khawi khua? Sialhawk. Sialhawk atangin i hming khaw ngeiin? Vanlal Ngaihawmi. Sialhawk atangin Vanlal Ngaihawmi tiraw? Sialhawk atangin Vanlal Ngaihawmi nula a la ti tur a ngai la hei a chhiat pawh chhe lo khawp mai. Tilai hmunah hianin alcohol tel chi te hian a rawn tia Mizo product vek leh nghal a la rui thei zui. Chapchar kut hlim taka hmang tur tan kha chuanin Sialhawk product hi dawr ngei ngei tur tina a nih chu. Thlang lamah an kal leh lawk e. He lamah hianin kan photographer Ngei thiam em em mai Sir RS a nupui a awm a, ani hi thil siam lamah birthday cake a ni maw? Tiangah hianin a duai lo ve a, eng nge vawiin i menu? Chau te, rice te, alu papawr leh artui leh samosa. Engzat bawl vel nge niang a tlangpui thui? A ban maw? Sawmnga, sawmti atanga sawmnga chi chho ban vel a ni. A thil siam hi a tui thin a ni. He lamah hian an awm a, mahse he lama awm te hi enge an zawrh ve aw? Vengthar lam an nih ka ring. Vengthar nula fel. Aw, Zufang ami pawhin product tur. Aw ni e. E, i lo Zufang hi kan rui saw saw mai dawn asin in phal em? An phal vak lo ni. Awle, he lam pang kan phei leh lawk anga, i rei lo te hun kan hmang. He lamah hian naupang infiamna a awm a, hei an lo zuang tar tar mai. Hei hi khawi lam product nge chu ka hre miah lo a, he lamah hian hei e hei nangmahni nangmahni buatsaih mi khawi atangin a rawn buatsaih? Chawngtlai. Chawngtlai atangin engtik atang hei in buatsaih hei rawn bun? Zingkar atang. Zingkar atangin e hemi naupang ho intihhlimna hian enge a man a price zat kha. Minute sawmah 50. E minute sawm chhung zuan al al khan 50 e puitling a zuan ve thei em? A theih tho mai kei chu za 50 chin a zawng a vawi khat ah. E lekin a rawn tum deuh al al te pawh rawn tum ve dawn nia aw. Awle. Awle. Hei tin nangmah ni tho mi? Mahni tho saw sawtah sawtah pakhat. An awm ang a e awle awle. Hei helamah hian hei naupang lawm chapchar kut mah ni se naupang lawm kha a ngai ve tlat. Helama chawngtlai tangin tawh. Aw aw ni e. Engtik atang hei rawn hemi tawlh man ang chi dan tiang hi engzat engzat hian han ruahman dan. Mi pakhat ta minute sawmah 50. E e naupang pual bik tawp a ni maw? Aw a ni deuh ber mai aw. Puitling tel thei miah lo. Thei tho a marawh chu an tlem deuh angai a kg zir kha a ni ve ta maw? Kg engzat nge? Quintal hnih vel hi chu dawl a an ngaih a nia marawh chu khatiang em em kha chu kan ngam lo helaiah chuan. Rawn rawn tawlh deuh al al an awm tawh em? En daih an awm ve leh nial tawh mai. Awle awle. Chawngtlai lampang atangin an ti tha hle mai. He lamah hian kan phei leng a, tilai hian hei a la in chapchar kut Khawzawl Sangni 25 tih a lo inziak a. Dingdi SHG and Vulmawi SHG UDNPA tih a lo inziak hetah hian. Eng eng nge han zawrh ve? Pani puri mix sachek. Engzat bawr nge an tih vel ang? Ai sachek hi sangthum man vel kan siam a chuan pani puri leh mix hi mix hi zanga man bawr vel chuan pani puri hi chutiang man vel. Khawi veng atangin nge? Kawnzar. Kawnzar atangin e awle awle kan lawm e. Helamah hian hei a dum deuh te awm a hei a pikul zawng te emaw ni. Tui hmel phian. Hei tui nghak tu nangmah tho mi. Ani tho e aw. E e hei e khai. Kan thil zawrh a kan chhuan ber chu khawm hma sur pi kha kan chhuang khawp mai a dang dai ai. Hei hi. Aw. Khawm hma sur pi. Aw khawm khawm. Engzat vel nge han ti hei hi engzat man mi. Man tak ang rawh kan chiang lo ta. An an a man a zuar tu an man ala chiang lo nih chu. Kan chho leh lawk ang. Helamah hianin Lapochini tih vel lo zuar deuh dul a zuar tu te in awm lo deuh te pawh e aw e he lampang ho eng nge han zawrh ve pawhin hei alu papawr te i zufang te ni e chau te khawi veng atangin nge e veng sang lampang a ni e aw ale chak lamah hian hei lo ti mawlh mawlh bawk a he lamah hian e umami te nih hi veng thar an ni nih hi vawiin hi eng nge in menu tur Ih cake te thei tih vel te a ni e. E e e tichuanin e veng thar atangin tawrh a. Aw veng thar. Kan zawt deuh leh kher a ni kha. He lamah hianin Zothuam chi hrang hrang kha inzuar a thi te umm tam khawp i thang chhuah. Heng ho hi engzat nge an tih deuh? Amah na inang lo tlangpui.